Chibai vek ule voina kan en ho le tur chu Korean drama munam le zirtir nei thatak mai kumsang ni som ni pahnian ti chua in our prime ti anidona atop thleng milo thlir sak le theu don nia. South Korea school ming thang tak pakhata chuan zirlai nau pang pakhat han ji u chu alut ve a school kalna ma sa chuan thiam thei tak ni ma se he skula alu che chuan ama a thiam vek an lo ni to si a school thara chuan a thiam lo ber dot tu ni in a bigin college lunana subject poimo tak maths phei chu a thiam lo thei hle a an classmate te chu an hausaka wangin tuition te kalin camp ate an luta ma se jiu ero chu are the wangin engma ative theilo ni an math teacher Mr. Kim Gon Ho chuan amak muzat mang chuan college tha a alu phak don lo wangin school danga inson mai a thazo kang ti chu a hril hrefo thina ni zan khat chu jiu roommate chuan poisa pe in pona chuak ruwa ei tur le zu le turin antia jiu chu akalta alet le lam chuan zana security guard li hak sang chuan mu in alo mana atu ka chuan Mr. Kim chuan midang tunge innam hnoi ve ti in adopa ma se jiu chuan a thian te ta na rinom chu thlang zokin tu hming ma soidu lo pak boram chuan thileng kim hrema se thudik soidu bik lowin jiu chu hostel atanga no chulai lok ani phata ani school bana chuan a roommate chuan lom thu soinan poisa tlem pek atuma ma se jiu chuan thian an nia wangin ala du lo mun danga tanga zana e tur lam dan tur chu an soidun le a ma se zan lama security guard tharawang chuan a har sat pha zual sutani chu security guard chu North Korea tanga local ani wangin komi officer ti in a minglem an phuasaka security guard hak sang chu doctor bula in entir turakalin doctor chuan a hriselna tan zan lama duty chu a thatlo thu alo hrila hak sang chuan zana duty chu North Korea tanga local ani wanga anha tho thei om chun ani thu hrilin mundanga na amu sakani lo chuan adam doi ei mai chu a than jok thu a hrila a hnuwa chuan a in lu azim te a chuan a let le a satel khoi chu cho pe in strawberry milk te a ina saduku puzzle a khel le bok atu ka chuan jiu po do matanga no chua ni in a chualai chuan boram chuan lo nui so vela ti chuan jiu chu an ina ho le in anu na thok lo ho ma in ti fai ngai te alo ti fai saka anu hi mei thai ni in ama en kolnan na a thok na sa em ema chutia afapa uniform ha an mu chuan a chuang hle ani zan rial na tur nei lo ti anu a hril ngam lo wang chuan jiu chuan alo tlo lok thu le dom lama atlai ma let le watangai thu anu chu a hrila a hota a ho konga chuan ruwa asuna sat em wangin an school lep man tolwa chuan tomhul tumin akala chu security guard chuan alo mu jiwan riana tur nei lo ti an hriat chuan a khongai ta em ema office lama chuan a hruai ta ani jiwa mu thilai chuan a met problem har tak an homework a chaw theilo chu a hmuwa jing alo ni chuan hak sang chuan jiwa lo har chu pona anor chuak ngal nok mai jiwan class a thlena a lekhabu anen chuan met cho tur harati tak chu cho sa vekin a mutamai chu mai baka answer te chu aradik vek zui boram chuan lo hmuin zirtir tu ta bula soi tur chuan atia ma se jiu chuan ngoi turin alo ti thung class a zo chuan jiu chu lom thu soi turin hak sanga bula chuan avakala a cho dan chu hrilve turin angen bok ma se hak sang chuan chuak turin alo ti thung study room a chuan tuition kalte chuan an tutorin cho theilo anei thu an soi chu jiu chuan alo hria chu chuan hak sanga bonzia a hriat chuatir wang mai jiu chuan hak sang chu zui kwal charin tuition pe turin angena ma se hak sang chuan angai ven tu chuang lo nikha chu hak sangan bolhlo bom athen failai chuan an zirtir tu ten naupang retheile anu le pa ten an ngai sak lo ho an soi chu a hraruwa chung zinga chuan jiu po atel ve ni anua jiu an tuition pe ve tura ati le chuan
mani in khongai ringot chu a that lo thu haksang chuan alo hrila jiu po chuan midangin ham thatna an nei laia an nei ve theilo chuan ati thin rim thu te alo hril bok ti chuan tuition manatan strawberry milk petura intiamin a in rem ta ani atu ka chuan haksang chuan a thian pa South Korea a kal theina na puitu an gi chiola ava hmuwa an pahnih chuan board games te khelin nun har sat zia te soidunin an ti tia gi chiol chuan table lamp haksang an dil chu pe in a thlona lamai lo chuan haksang chuan aman a pe thap ani zan ania table lamp chu haksang chuan lebruwa ka chuan da in jiu chu aruka zirtir tur chuan a in buat saita jiu chuan dan pathum zom tur anaya pakhat na chu tu man tuition alati an thre tur ni lo pahnina match ti lo zona dang a zot tur ani lo pathumna haksang chuan met a zirtiranga ma se a grade le mark muza chu jiu chuan a hril tur ani lo ti te ani jiu chuan a in tiam vek nu chuan zirtirna chu an tranta ama saberatan area of triangle zong tur chuan haksang chuan atia jiu chuan rang taka chok ngalin middle school zirtok lekalom ti in angai nep le ma se haksang chuan triangle chu rian bial popin itidik lo ti in alo hnial tatlat mai jiu chuan question dik lo a chotira wang chuan a fair lo ti in alo hniala haksang chuan answer cho chua chu apoimo a ma se a question thriat chian hi apoimo le zual ti in a hril fiata jiu chuan a hrethiam tana haksang chuan ami thot chu epsilon tia vuin anau panlai ami thla alo lang zut mai epsilon omzia chu thil te tham poimo lo rem taka rem khom ti namai ani class a zo chuan jiu chu kalna tur nei lo wangin haksang chuan abula riak tur chuan atia an mudon chuan haksang chuan hlahlui lam angai tha thin ti chu jiu chuan hmuin manlai hla phua thin chanchin te soin an ti le ria ate player chu a hlui to wangin ani turangin a ri chuak theilo chuwang chuan jiu chuan a phone atang chuan la play sakin avoi khatnan haksang chu tui takin amu ve theita ani haksang zinga a har chuan jiu chu class kal turin loin pei at to a class a chuan Mr. Kim chuan thupoimo taksoin final exam aya an class chu Pythagoras math inti siagna antel don thu soin final exam atan an chiar don ani naupang ho chu an lung oi lo hlea achan po in buat seinan thani chau aum to wang ani ma se Mr. Kim chuan gold medal an hlo chhuwa vek a phut tlat thung jiu chu regular takin math class chu akala strawberry milk alaina sajia chu boram chuan lo hmu in a edict emo ati hiala tlai khat chu math exercise cho tur har tak pakhat a oma a chodan technique olsam chu jiu chuan a hredu si haksang ero chuan ain dot dana chok turin alo ti thung dalkar thum hnuwa chuan jiu chuan chok thein haksang chuan thil poimo tak a hmu tira math thiam tak te pon an cho vak thu te an by heart mai biglo thu te hrilin chu chuan math thiam nan a pui thina a formula te an hriat reng thei pha thina ni ti in a hrila haksang chuan jiu a thil cho chu adikna a hril du lo a chan chu amam thre chuak se a du wang ani karaliam meu chuan jiu po ma son ve to hle a nikha chu ama ang thawar thei a thian pa chu school danga in sona tum thu jiu chuan a hreta adin munte a ngai tu velia boram chuan a thu soite lo ngai thak sakin an din munai an thu alo hrila jiu chuan an hausak zia a hria a oi lo hle thung chutia in komlai chuan boram chu anuin ron thruain kar chunga chuan anu chuan zirlai ra theya koma wang chuan a hawa boram hi anu le pa anin thena poisalama chuan re theilo ma se chungril lama chuan a re thei ve hle ani boramin piano music angai thaga chu anu chuan hawin zirlaya in thurbing turin adua ti chuan Mr. Kim chu borami private tutor ni turin dankal nima se abeta chumi zan chuan jiu chuan in transfer ve mai adu thu haksang chu a hrila haksang chuan beidong mai lo tur le hlotling tur chuan thiamna mai ni lowin atop thenga beitura
tumru na le huai sen na apoi mo thu te chu hrilin exercise ati dik lo then khat te chu a hrila chumi zan vek chuan jiu chu doma a riak le thei to ani atuk ania boram chuan ngai dam dil nan strawberry milk chu jiu aron pe a chuta lebruaka an le khazena chu muin avakala an thuruk chu a rechuak ta vek mai haksang chu le khazir tir ve tur chuan angen ta haksang chuan tu ma bula a soidon lo chuan ti in aloram ti saka boram chuan haksang chu komi officer ti in ala ko tho mai chuti la chuan no pang chuak ru an hule ta ma se haksang chuan jiu chunga thil thengkha hrechuakin a haudu talo zan khat chu jiu chuan haksang chu met azirna satchan azota haksang chuan scholarship munan le achungte wang ani thute rilin met chu acho tampo le nuam atitul tula ato ba phei chuan met zuna awaita ani ti in a hrila chuta boram chu kawin piano zirtirin trikrang rangte a hrilpa a chuta number manga note zirtirin number pai mang chuan nal tak takin piano an tum wang thei ani atu ka match class a chuan jiu chuan Mr. Kim Amet cho chu a cho thiam thu soin haksanga zirte dan mangin osam tak chuan a choka ma se Mr. Kim chuan answer digma se a technique a diglo thu hrilin answer check tu ten a technique an ngai poimo thu te a hrilbok ma se jiu chuan test an nei huna ati dan ang thawa a chan tur thu hrilin Mr. Kim chuan jiu chu pona adin tirta class a zo chuan jiu chuan Mr. Kim chu school danga ain son don lo thu a hrilve mia chathulama chuan gichiol le haksang chuin muin gichiol chuan smartphone a pe a chumin hu chuan haksang chuan hlim takin jiu chu a phone thar nei thu hrilin G1 an en sak chuan thesis alo chiara a hmufia theilo ti a hriat chuan school computer atang chuan a thian pa chu a print tira haksang chu a peta atuk ania Pythagoras test ni ani haksang zara jiu chuan thatakin ati theya boram pon thatakin bultan ma se a hriat pol tatlat mai chu chuan ain rin tok na hlo tirin test zolowin a chuak ta dai mai anu chuan skula an soina satur chu ngai ngam lowin ina a khung beta trip na ya akal thu a chuan lam mia G1 biak tumin text message thon an tuma atlang theilo zana chuan jiu le haksang chu boramin ticket apek mang chuan classic concert en turin an kala boramite company sponsor ani bok boram chu lolan ti anei lo chuti la chuan haksang chu an music ngai thaka lo luang liamin amit tui atla thei hial ani chumi nu chuan haksang chuan jiu chu choya somin jiu chuan haksang choi avoi khatmu na ani chu zan vek chuan mi tu emo hian Pythagoras an test na chu internet a lo ti leak out a zirtir tu te an boita ati tu an zon chuawat lo chuan education board in an ban an hlawani atu ka chuan jiu le haksang chu le khabudora an kala haksang chu tu emo hian alo hria chu pa chu North Korea tanga local ve tho ni in doctor ti in aron koutlat university a azirlai hlui thina ni thu ron soin haksang chu mathematical genius ani thu asoibok chuta jiu chu afapa mo aloron ti zui haksang chu rang taka dor chua sin akal ngal daya jiu zona po achang to lo inna thlen chuan haksang chuan a hun liam to hnu te ngai tu in afapa li te yon amit tha lo langa cho an edun lai te satil an lei lai te strawberry milk afapa du ber mai an lei lai te a hrechuak wara atuk ania TV a chanchin tharlo puangin met problem poimo tak Riemann hypothesis chu North Korean mero pui tak li haksangan a solve don ti in an lo puanga mithiam ten soi chun zomin professor o chuan an no panlaya met olympia a haksang nen ain ton dante soin haksang chuan north ai a anin south ai a thung an panhi chuan pennal tak mathematician ro pui takin apek thule voin thlenga alanei thute asoibok gichiol le jiu chuan news chu lo en ve in jiu chuan haksang chu mu in thil omzia anzota ma se haksang chuan thinrim takin
Riemann hypothesis chungchang soi to lo turin alo hril zek mai Mr. Kim po a test leak out awangin a buai hlea a hnuah CCTV enin adu a hmuta atuka chuan jiu chu kawin CCTV recording atang chuan computer lab atanga paper keng chhuak lai hmu ania ati leak out tu ti in jiu chu aputa jiu chuan ai hnam hnoi lo thu soima se Mr. Kim chuan awoi sak du lo tharei lo te a met a thiam thut chu min an oi don chuang lo tia soin school danga ain transfer chuan ati hming chedon lo ti in inrem siamna anei puita ma se jiu chungchang chu a leak out ta tho mai boram chuan lo hre ve in poi ati hle a chan chu thudik a hriat wang ani chuti lai chuan gi chual chuan buaina lo tok ve mek bok North Korea ho chuan South lamin haksanga ming thatna pumbil an tum chu an lo du lo hle a NIS chuan gi chual chu haksang mina TV a thilom zia soifia tir turin an tia haksanga ming chu TV a alang renga a thian pa chuan North lama kirle puya asoma ma se haksang chuan alo du lo gi chual chuan haksang chu hmuin NIS lamin an zui renga wangin ngaidam adila haksang chuan kumkha le chen atan pui wangin lom thu alo hril thung haksang chhuak tura in pek mol lai chuan gi chual chuan a research paper reito tak mai payata na ui omati chu pekir antuma chu chuan haksang chu ati thin rim zual hle a o avin ta thak mai chuti lai chuan jiu po lo thleng ve in o ka vina hriata wang chuan lu du lawin po na alo dinga haksang chuan a research paper chu a fapathat tu ani thu alo soya gi chu chuan chuan jiu chuan haksang chu biak antuma haksang chuan zirtir tu le zirlai no pang ani da bak chungchang engma soi adu lo chumi hu chuan boram chuan jiu chu alo phone a jiu chuan thil ang kim ma top to ti bak thil dang soi lovin phone chu ada mak mai haksang chuan bus station athenga mi pakhat chu a fapai mo alati zui chu chuan a fapathi zan chu hriat chu tirin chu zan chuan a fapa in nod dama kir adua ti chuan a in hial boi ta chiam mai a fapa chu kalluin nod lama kir tum chuan tui a hlewa chu chu border patrol te chuan lo hmu in gi chual fapa chu an kaplum ta ani jiu chu in a ho in anu muthilain anu signature chu mangruin a transfer paper a chuan a signa atuka chuan a paper chu Mr. Kim abula submitin thil dik tak ati thu Mr. Kim chuan alo thrila haksang chu hotela biru in gi chual chuan TV show a hroi tumin alo zong kwal zak zaka chuti lai chuan haksang chu boram chuan lo callin jiwa in transfer tur thu alo thrilani chumi chhun chu Pythagoras test result puan ni ania jiu chu chhuatomin akal meka chuti lai chuan boram chuan jiu bungrua chu lak sakin hola kalturin atia atlan ta dei mai result puan na lama chuan professor o chuan hun lo mangin theory and proof thar thute alo soya chulai tak chuan haksang chu asetel luya a chu hnuwa alo kala ama ani ti chiannan pen alo phorwa mai professor chuan lo lomin thusoina hunte alo pe a haksang chuan thu asoita jiu chu ama zirtir ani thute asoya approve nan thesis paper po aron lek chuak wa mai an Pythagoras test tiling out tu chu Mr. Kima private student te ani thu an soi chuan Mr. Kima thinrim le zak chu hola tang chuan a chuak mak mai haksang chuan a chan chin tlem soin North Korea a chua san chan chu met thataka azir du wang ne in North lampang chuan a research chu in do man ro siam nan an man thu te asoya met chu nazon nan te college tha lu nan te ani chuan man adua chu adua na chuan a fapanun alak sak thung si tia adu thanna chu ain thir hle ani ti in asoibok haksang chuan trop chunga ngai dam dilin jiu chu ama rinna a nga ngama wangin lom thu a hrila chuti lai chuan gi chualan athu soi chu alongai thave ringa athu soi hriat nu chuan gi chual chu pona chuakin TV a interview lam reng asoi thei to lo pona chuan gi chual chuan haksang chu alo ngak ringa
haksang lo chua chuan kara chuang dunin phone a pek chu a paisaka passport thar South Korea citizen ni na chu a pe a ticket khuwa chua san theina tur a petel bok a chan chu NIS ten an zon hu theilo nan ati ani chumi wanga bana to pon poi ati lem lo chumi nu chuan gichual chuan jiu chu haksang thil pek pen le a thesis jiam sakber chu a pe bok kumthum nuwa chuan jiu le a classmate te chuan Match Research Institute pakhat chu tlo turin an kala chuta chuan haksang chu thokin jiu chuan strawberry milk mang chuan haksang chu ava surprise a an pani chuan in koin match chungchang chu soin an ti dun ta ani video munom tak tak te kan en le zel theinan like le share kha min war sak le ram don nia